Ole February di som paruk sang ni som ni paruk ania mipui aw lo ngai thale ang editor Zoram Mipui Au Aw chi baile mani loka lengpui ram chungchanga party pathum te ayo te talk show kha kalo thlir ve a uitar panin zote seron tuma an be hi angkati seron tumin an han hnaya zote khan an moya aloben sak zot zot zel ni na lang en chiang ta chiaila uitar pani te kha an moya thi ser serin karing an liak zui nge yang le ti chuan an soi ho thu kha heti hian te khin thu mangin ka thlir dan ka han tar lang teang papakhat hian nula a ve deuh mai lengpui an ti hi a idriau mai thina ti chuan a thlema makina chuan a mutpui theita a chu nula chu alo rai ta ngei maya nula chu arai ti hriat chuan mi hriat lovin nupuya ta na du zia tele ne ingeya tum thu te in a hnem thina ti chuan nula nau pai chu a hrin alo hun don hnai ta tia chuan maktak main son thlak tu ni chu a du taw zong lo mai chuta midang pu tura zong kwalta a nula la chu anau hrin alo hunin a tuibom te a ke ti to si a rai tu berla chuan ke chu kani lowang a timok mai bok si chuti lai tak chuan tlangwal a ve deuh mai hian lo hmuwa a khongai ta a ka fa chu ni lo ma se hei sanna pe ti to si ya kholaya hrin mai chuan misual pa khan no te hi a hral du mayang kanina hian hrin tir mai te angu ti in ina a hruai lut ta a ti chuan no te chu lo pianga vaibel chetel hi aron hum chuak tatlat mai a rai tu chuan tlangwal chu i rai zo kani i it wangin ina poi hruai lut alom i fa ni kha te ti ta hrep mai tlangwal chuan i rai ani ti kan hre reng alom i che chwal pui dan zong po ka hreveka sin ka soi vek chuan rep case te po i or the sin ati ta mi mai chuti lai tak chuan putar intifing deuh mai kotbal deuh mai hi alo kala tlangwal zok chu aron hau ve taringot mai anin hnial thawm hria te chuan he putar ve mai hi a tar sen te si hi a por thei mai le ngala tlangwal laia engma ni bik hle lo hi che hre hru ro em mai ati ta zeka suaka so thing chungchang hi ka soi ve chak tlat sarkar kan hnunga aum ti hria bayar company te hian atlom theyang bera le antum hi ka hre thiam ta ke chu sarkar sumani awanga support price to deuh ain pek tir hi karil ruana tlat sarkar hian bayar pahnih pathum vel chi a hi thlangse chungmi te chu cheng somnga a lei ngei turin intiam se an theilo ani chuan mizoram chunga an lo lu po hi phal lo se ka du an intiam na za chuan atira tangin an lei char turani ti ni se keini so thing ching tu te po hian sarkar thu hi oila kan so thing te cholo ngam bokila bayar ten an du a sarkar anom tir hi adik lo hrim sarkar sum hi mipui te nang le keya sum thawani ti hi I hre tharangu bai engmoya pa khenglot pu editor so thing chungchang karin na te I channel hlu taka hian kan soi te ango kumsom ni chuang ka in hnuai hi vai hovin so thing kudama an lo mang to a kumtin February thla hi chu so thing re ta sa ngai lo so thing chi choutu ten a chi kan siam na noi hral tel kan du ti hria in a then phei chuan an lei du lo man lo ka cheng som thum kha tun February thla chuan atla hniam ta sarkar ngak man lo kanom thinang sarkar dem na ture ro aum lo tin ni kumle kumin hi vairama so thing an chin ve hun ani atlom fovin so thing ching tu ten sarkar an phut na sat kumani thin bum na thang hnuaya kan mangan hun ani thin bok so thing commissiona lo boy ve na sato kun thok tu te re thei zia hre to tu agriculture minister purwa ta kan nei hi kan thla ti muang tu ani amang chang khria ani phung khresa kan nei hi alomome Mars thla vela tang hi chuan so thing hral amumal ka bei seya sumdong an fingber adota sarkar an tiangin cheng somruk vela leidu sumdong po in sarkar support na anron be se platform ti garing vai ho chin lo kuma chuan asang le thoma na tuna lomom chu kan khwa nge ya po concrete saktu man tamta hi ni kumdanga chuan cheng somsari in kan hral phuta
akum le a cheng som panga a tathuta be se bo thina ni vai ho an phakar viau don ani po a sarkarin min lei sak anla tumtlat hi avaro pui teke kannak pakhatin kapu keini akaw na nuai a hanom veta hi kalom ngoi ngoi ani tin min hril bai sayapa pu editor chivaile I channel hi a hluina thahle mai a chan chu ram mangai tu ten kan ril ruwa omte kanaw chhopui ve theina ni wangin tin thu thon te po ilo siam remin ilo rem fel zela I fa komin ramta na I hna tho ani ti hi thu thon tu te hian kan threreng ania ole opposition ho te hian sarkar tha chu an bei ve na samal mal bok mo a lomo me chuti ruale ro chuan sarkar soisel ngor ngor hi tum lo se ankal sual tur hi venpui jok se a khalngil tu atang thiam se ka ti no sen piang hlimang chau an la ni ya ral pui be takin an be chiam chiam ni berin ka hria an la sarkari lo te lul nen engdang ani lo mizoram ta hmason na hna an thong hnem lu tok hi an na ani don hi ka ti mipui la hi kan har tran zel bok si ya arel ram ve tuwa pu editor le he channel hlut tu te zong zong chi bai ule kan hma loka IMC in thlan lom tur chu congress lam chu antang tia tia hle mai mo boruak an han thlir thina sarkar lai la in mipui ril rem zong takin development kalpuyan thuldu si lo la sarkar ve lo budget po la phar lo ti a an tal buai mai an lo rin chu MNF sarkar nupor zong zong ron thian fai chungin sarkar kalphung thalo te thlengin an ron siam tha chho da zel mai si an tan sarkar le na chance om theido na an hriat lo awangin an veteran politician te pahni thun hodon vak lo te chu rin thu mangin an ron out chok ta lu mai thutling le fin fen out chaw pui turom ta lo chu mipui laka zorle tla ka anin chwa to lo ti rek an hrechang si lo vai vuta ui bokang main an chet na sat pole an pil thuk mai don chu ni hi Zoram Mipui te hi tunma angkha kan ni to si lo soitlor thiam le awring satlia ringot kha kan oi ringot to lova fin fia na hi mipui ten kan phut la to ni fin fia man lo last minute kha an chakna tura an ngai ni famyang dikmang lova tin ai chuan dikna wanga tlangam politician hi kan ramin amamo to ni el clear vela leng puiram le CP ram shal chungcha nga ka ngai dan pu editor le clear tu zong zong te chibai vekule he thil je thi chu tum nei le thiam taka ruwa man ani zia alangin ka hria kumsang hi somni pathum in thlan khan ZPM hi lo sarkar lovin MNF khan sarkar na changjui le nita se he thil poi tak mai hi Zoram Mipui te hian kan thre kher lo mai the ni sarkar kalta po khan an sarkar chunga ti fel lo khan lavin nor na po alo na hle ti te kan lo hle zela ma se kan pathian hian alo rem ti hau lo ni na langta ni sarkar ma sahun lai khan ram shalna sum kha achhuak man ta si lova ZPM sarkar nuwa alo chok ta chau si ya ZPM sarkar chuan hetia ho ni lova shal lo ni ta chu tha ti lovin hun tiam chunga ho anga ti dang lam tumin an boi bui ta nin kan lo hria ni chutia an hun laia suma chhuam man tak lova chuan MNF te chuan sarkar lai mek chu amo phur tu an pu ta hlau ni na langta ni he hi tak takani nga zongin MNF party chu tho chok le to lova kanram shal tu kanram mel ma tia hriat reng ani to ang Kolkata a Mizoram House la kha Zoram Mipui hriat lovin an lo shal reng mai kha ni ya pudo ma khan a zu hai chuaka kan lo hreve chau ani kha kha po kha kirle tuma an bei po in high court chuan alo rem ti ta lo ani kha kanram himna tura danom sa article 371G kha an lo bo che hnial mi alo ti na ni kanram hangai ber tura kan ngai le nampar tin ti te hian an si halputar ji an tilang ta em ni bai el ram hangaya kan kholai le kan kongpui kama vai an huang tau sot hle mai tu mo nge ruat felanu ni som pani thlani sang ni som ni paruk hian
dorpui local council huam chung State Bank of India SBI bul kong pui kama vaipa rong bolna gas bur ne na in chopa tur zuar thu hi engtia ngai tur nge he vaipa hi eng ILP nge ne yang tourist a cham theichin pel ro ka chama sum tuak na na aizol mang alo ni le palangem dorpui local council in thut phalna an pe ani chuan amakin tiom lo beran ti anga dorpui local council ten an huam chung kong pui kama inzar phalna an pelova a in zuar ani chuan amak le zualanga engtia om theige mi hringa ti turani hial ome vai tam ziale sum don na a chimral kan ni mek chungchang ka ve emema mi then khat huat khopin katlanga wa chimral ni hi namanga aral thak thei awangin kan namral tur ka uya ka ve lo thei si lo engtin nge ni yang thu nei tu den chimral kan ni lo na turin ma an la thadu si lova community based organization CBO YML zirlai pol pani MZP le MSU la vai an hlau emoti mai turin theme ang main an re ria pucho chunga le nu pui pirovi article ke dit sak chimral kanom lo na ni tong trai angu atiangin kan tong trai do nem ni yang tong trai ringot chu asot ka ring lo champhai le scholarship khopuya vai dor kai anom lova vai dor kai sumdong om lova district khopui reng reng ahima ahlima adin thei chan zir jan ni se aizol hian an tiangin ti ve se chu ti ani lo le champhai hoangin tur zuar an ni chuan tlangwal hovin sak liam liam se thil zuar an ni chuan aba aetlomin leizo sakvek ni se a thamai angem takana mandeu nge tunla ya po ala ni tho ka hrelowa thingtlang khwa chop dor lian bak lo hi khotwal mi in an batcha sakvek thian tia taktak ani chuan mani chipuite dorte batcha sakvek thei khopa khokhat bat huai kan ni rau rau chuan vai dor kal thei motor car le bike Mizoram thingtlang khotam tak shut kwala thil zuar te hi lo batcha sak vevek ni se ti karot dewa ti omang lo lutuk min tiem pi rovin chim rala kanom lo na na tong trai arot ai chuan kein chim rala kanom lo na na karot hi a zialo hle chuan ka hrena in karot thawani bai ruat felanu angai nom le pekhle mai ole voin tlai tan chuan khati song kha ni le phot sela thuron tho tu te zong zong chunga lom thu kan sei le thuron tho zel turin clear tu le ngai thla tu zong zong te kan hanin som le bokani